hello, Iflin and Miria channel kan daw let ta kan channel te minaw like ka minaw subscribe sak turin kan som masale evek chewani tun chuma hi chuan rang ka chak thleng ti thon thu kan ngai thlave thung do na ni man lai hian seri khwa hian sumdong pani hi thilzuar turin an kala bel chi sang sang le tere usiam chop te an zuara an thil zawrh chu a in an chia awangin engtin nge an hral ve ve theiang ti an ngei tu a khaw pakhata kalduna hral teuh an duh ve ve bawk sia an ril ru a buai hle a lui an kan lai chuan mahesha chuan sundar hnena chuan engtin nge kan thil zawrh te hi mi pakhat hnena thil in ang kan hral theiang ita an le chuan engwangin nge ka thil zawrh an leile kherang atia angai to boy hle maya longleng kartu chuan kalau inrol ve lok theyangem ngai dan thadeu kanai sin alo tia khwa chuan in thendar tamai ula in thil zorte in zuar kwalanga in huam chung ve ve in zor kwal zo nu in kalna hnuwa ve ve in zuar ton le theyanga alo ti ve a ti chuan tha an ti hle a chupa bula chuan lom thu hrilin an kalsan ta a mahesh le sundar ati chuan an kong ve ve chu an pan sang ta a kota ati chuan aw kwalin bel chi sang sang le tlereu an zor chu an fak pa boka nakin dewa chuan pona hian mei chenau pangte hi alo dinga thil zuar aw thom a hriat ve le in chunga lutin api chu manmo takin avakova kapi mi in banbun moi tak an zuara khungain pakhat minno leivete ti in api bula chuan angena api chuan boite leisak thei che lakati khop mai ma se poisa engma kanei si lovani engtin nge kan lei theiang ni ti in alo changa no pang chuan kan bung bel hlui to te hi shalila a theilowem ni kapi alo ti a api chuan heng tu chu in chingina khu vek to a tunge hetiang thilte duang ni atia ma se mei cheno pang chuan tum chin reng reng ila khongai takin kapi ati tlata wang chuan api chuan ole kan zo chin don nia atita a mahesha chuan no pangti in lam chu aron pan phei meka no pang chuan kapu helama banbun kha kadua ti in alo awa mase mahesha chuan no pang thom no in bel pop ship ship a mu chuan a shelauder tlata ka hun min khoral saksu no pangte hengte hi leina turi nei lo kha atia no pang chuan ma se amantal chu minno shilvela atia mahesha chuan puisa thir tlang paliman ani a puisa chu min han pela ban bun chu inei don nia ti in alo changa peter te chuan puisa pek tur che kan nei lawa kan ti palani ma se in chunga hian lo lutla thil hral thei engemo kan nei mai thei sin alo ti ve a mahesha chuan ole ma se man mo ula poisa nei ho hna heng ka thil zor te hi hral kala ngai nia atia peter te in chu a cheto hle maya abang te chu a then atlato a in chung thwana te po apop na sa hle a muntin maya sazu mu tur a ombuka mahesha chuan e an bare thei ve engthil nge min mu an tum le sazu te hi anilo mo atia peter te chuan he thleng ung to tak pak hi thleng na tur kan nei lo ka tunu la hian ban bun kha adu tlat mai bok sia khungain hei hi pom mai ro atia mahesha chuan he thil hlui to tak hi mo ti pa in abal ung lai chu a han wifi ya dara tanga siam tal chu ani ka be se ti in an wifi zela bal chu are deva abal chu are deva a thin lai ti chu aron tlita var var maya
rang ka chak thleng ani hi a han tia Peter te chuan enge ni ta thil dik lo omem ni hei chu ileidu angim ti in a han zota mase Mahesha chu paduam tak mai alo nia ti hian angai tua ta a he thil hi rang ka chak hlang ania sang tam tak man ani nge yang ngoi ringin ka chua ka nga anua ka let le zo kang ti chuan he thleng hi a hlu lo hle amo an tianga a thlon pon min pedu mai theisin atia Peter te ni na chuan he thleng tangkai tu lo hi engtin nge min ko mu thei jok hei hian engzat ma aman lo hlutna engma anei lawa ka du lo a han tia Peter te chuan khongai in chutiang chu soi lo te ka tunuril ru anat pha lu tu ka nge ban bun chu min pek sham dan tur a om lo em ni atia Mahesha chuan ban bun pakhat po ni lo achan ve man po he thleng hian aman lo ka hun in khoral tam tok to ka kaldon atia akalta a no pang chuan avanun rong ve engthil ma kha ka du lo atia Mahesha akalyam nu chuan Sundara chu chulai hmuna chuan aron inzuar ve le a no pang aron hmu chuan chibai no pangte thile leidu em ni ti in a han zota no pang chuan thil leina tur poisa engma ka nei lo alo tia Sundara chuan engemotal chu han leita che lungai su ti hian tiang myang engemo shal tur inei chuan kanin thleng don nia atita a no pang chuan ole a thalom ban bun ka du a ma se a thlonin ka du bik lawa thleng hlui to tak mai pek tur chi chu kanaya ilo en chin du angim atia Sundara chuan ole te reng mai atia Peter te chuan thleng chu lo lak chua pa in man tangkai na a omangim ka shilawa hei han en chin ta che atia Sundara chuan a in mai po chuan a hlu lem lo ti a hria ma se mithil phal le ngil nei tak mai ania no pangte rilru chu ti hnual sak adu lo wangin ban bun ne na in thleng chu arem ti ta a an thleng hlui to tak chu an en chian der sak vela thleng bal vel chu a han nuai faya hei chu rang ka chak thleng ani hi hei ti chu ka thil zor zong zong ai pon aman a hlu zokin aman a tam zo ka sin sang tam tak man ani dai sia a leina dai po poisa ka nei hleinem a han tia Peter te chuan tak takem ni ka upato sia poisa hlutno omzia po ka shi thiam ve hleinem ingil nei hle mai ngatinge ilak mai lau ni ti chuan ka tunu in ban bun kha anei ve theido na sin atia Sundara chuan ban bun sang chuang po amana lom min lo ngak lok ula ka thil zor zong zong te hi ka peng cheu ka poisa nei zong zong te nen ma che lui ka kan theinan poisa thir tlang pariat tal chu ka momo do na ka buk na nen hian atia Peter te chu alom em ema tuna chuan bel tam tak le tlereu tam tak atunu in anei pha boka Sundara chu hlim takin an thla liam ta a Sundara po chu a hlim hle maya tuna chuan hun tha aron in her chuak ta in a hria a ahnunga chuan Mahesha ama ang thawa ngai tua ve chu a oma ma se aswang to na ero a thleng dik ve talau ti po a shilova ka hausa dona ni ti in a in ngai tua na samaya Peter te chuan beiseina anei to lawanga rang ka chak thleng po a thlonin min pi phal to mai theisin atiril ruwa sumdong thiam tak kawan ni em ativela akal zela kota chuan Peter te le no pang chu an lo dinga awa thlen chuan min lo ngak ringang ti karing reng ani tuna chuan karil ru ka thlak le a no pang lungai mel kha mu a she om em mai in thleng chedeu chu kalo le sak mayang cheu ma se ban bun chu ka pi thei lawang cheu kan ngai tua le lukange ati lai chuan no pang chuan kan ma mo to lo che
kan thleng kha chu mi tha le fing tak ne na kan hral dai to alo tia Mahesha chuan inga khuya nge engtin nge tun tu ne na nge in shala a han tia naupang chuan I hui hom lo em maya tuna chuan itlai to ani chuan lui akan tu anga ra le lam a thleng to ang a han tia Mahesha chuan enga ani theilo ka poisa ti in au chungin atlan kir ta ngala mei cheno pangte chuan a soidik chi ani Mahesha chu atlai zo to ani Sundara chuan ra le lam a thleng to a Mahesha ero a thin rim chu apua ke lo chawa a zuang vak mai ni Sundara huat na hli rin a khat to a au chiama ma se Sundara chu hlatak a thleng to a Mahesha thu soi engma a she phato lo Mahesha chuan lo kir le ro ka poisa turani kha atingoi ngoi ringot tamai ni Sundara ero chuan Mahesha chu aloma wanga zuang emo ani atia ama chu ronvai liam turimo alati thunga awa nei na chu ashe anga alompui ve ni tura angai thunga Mahesha ra le lama om chu wawai pa in kalome kahlim khop mai mangcha photle atia akaliam ta ani Mahesha ero adin na hmuna chuan ala om renga leya chuan a thing thinuka athil ti awang chuan a inchhir ema du am lu tuk lo se chuan kharang ka chak thleng kha anei ni mai tur dikna hi atlau ber fo ti hi shadring turani atop ta